thisen le phuba bung lina hei voin chu karen aron eng vele hlok maya eng tiarai nge en don khwa that chun jom zel chuan karen kan nei mumal le tura ngai la chiar chun jom lang viewers lampang te kan tlan hiam hlai maya thei to pin ran hole kan tum do nia lima chuan irin angalo ni silawa izia hokem atia thua ma chu ngoi rengin abu ngau ringota zolpui kho buai noi po chuan ngai ano chhotan le towa thangji kanu puero ram tui le lawin aum pha ta ni chutia an khuwa aral mon le tak dewa chuan na tho lo thei si lo ril ru nuam zan lo chuan lo lam chu an pan le trak trak loma bu min chawin seng a hun chhorana samhul pha thla tlaini ang moin zolpui khuwa a han chun eng hlek mai chu a moin mu nuam hle a tin lo lama la zothle femin bu a han chem phone dial te ni eng sen no ngelen bu a han chun eng sut mai te chu muan wamin amoi hle a tin an thorim ra ron thar chu mu nom an ti tlang ani thorim nei na ra chu atamemo atlememo amoin mu nom em reng ani sen te po an lo lama chuan kalin bu an la ve tana boruak ina zer chuan lo zo na hun nuam tak manan tuma anu chu in lama apan alo om pui tok mai thina boile zeu chang nei thina wang chuan sente chau chuan a en kol thiam thin lo ani khumale hlemai ro chuan si hal chu ron chua len ring tlata an ngai ngam theilo ma se khochunga an tom reng zongin an tram mayang ti a hlom si dor thil tele reison bu fai ringot chuan engchen ma dei don bok si lo thua mai ro chuan asilai ati fai hliau renga silai museumin zen adeng deu reng bok khuma chuan ilawa san chuang la deu bik nge ni nangmaram wa te hi tumani ange ala chi mi alawania atia thuama chuan in ve na mai ti in nui chungin achang maya limale khuma nga ero a that pha lem hlei lova thla yang tana no pangpon chuak mu tur po anom le pheu towa in biruk siakin an pon to le sap towa munzol khwa po chutiang bok chuan an thla muang chho ve to bok ngurai ro a thla muang thei thlot lova lomi le liana chu achi krutlata engin nge molpo a hrelo rin hlelna anei tlatani zan kha chu lomi na liana lu chu ngura chuan a hmuwa an bang ong atang chuan a en thlata rai tak an ti duna kalsan mai atum nu chuan lomi chuan a thir thing rema tang chuan lekha bu hlui to tak hi ron phor chuaka a koma chuan arsilem hi a chuang bok chuta thuin ziak chu an chiara bati dum hi eng nawe muni chunga hian an chia a khu chu bati dang khu ang po hi ani chia lo an kutanin vuana liana chuan lekha bu mi thu chu a cham muala a thu cham po chu mak takani a cham zo chuan adam doi phul thin thil dip kha lomi chuan thanem tak aron phora chuata chuan arsilem lian takin an siama lekha bu thuin ziak cham rol pa chuan rc chu an hel zela liana chuan a thil ken chu a the theta lomi chuan bati chu kengkwal zelbok ngura chuan makati ema atopa chuan dokana nautle tak zona chuan an kut chu an zaya te chuan an thisen chu an fara an indun ta an mit chu aron sen roma ngura chu a khur deu der towa chuta lomi chu in phelin ataksa chu amoi tak zetani liana chuan du tokin achul kwala anin thoina huna chuan sex an mangzuita an chet dan chu aten omin arab thak lea nguran pan nei a han tum le chu uin an lo bo thata rang takin 90 film ngala liana chu ke korbul nen chawaron chuakin tuma a hmulo wang chuan alut le ngal maya angai ro a thathailo until ti lai chu zo sokin engma thlenglo ang mai na nom le ngala ngura chu chak takin anin lampan chuan a ho ngala a thil mu chu a soi chuak ang nge a zebriang soita chen oyang em nau pang bote thangkhu ma chunga thil thleng te pokha an mani ti ni ring ta hlea liana le lomi hi an khomi puite hian an du sakin an za sia an tangkai pui bok nen an thu soin oi lo mai chu a hlawani ngun taka angai tu nu chuan chiang taka hmuwa an thil sualti highland dan chu angai tu ta zoka ni chu a herliam ve theta thom danglam an hriat tak lo wang chuan zolpui nula te po chu anin la zalen ta hlea hun rei tak chung ral tri le hlau thong reng in hun an manga chutia an han zalen le ta chu an hlimin an lom tlang ani e sen te le hriat te chuan thingphur an rota hlima chu somin ani la chuan pika pite lo lama
lian zinga nu pika pi pui alo tum ni chi ani boxi a man ri lo thuin alo changa sen te chu ati taw ngong ngonga hlima chuan o thinrim ngot lo la naktuga kan kal thale ngat donia atia sen te ti taw mel chu adu om em awangin anui liam mai maya sen te la chuan bedu lawin akal taw san ngong ngonga hlima chuan akal liam tur au pa chuan zanina karon lengang tin noi warwar chuan a han awle long loma hlima le khuma chuan pika pi chu panin pika pi fetur in siam thlap toin hlima ta thian dun anin lampana a han muthut chu makati hlea engeni poipanga omem ni silainen kanin lamate hinron kaltak mai a han ti ngal zata hlima chuan hei kan bu kan seng zo der maya thian pakhuma hian pika pi valom tiang nu thloilo makhata lom atimok mai sia kan ron pan chot mai cheni atia pika pi chu alom leya animo infan tilomum em nangni thian nge nge tin anui warwara lolam pan chuan an chuak ta a thuama chuan calendar chu en sekin thil angai to le vung thina kan ram hoi ta chu an ron chele don kan khwala hi kanin thadul si tin aphun sepa anu le pa po chuan mama inti harvete tukin la khan I thian te pani kha I chang thapei lo em mai le ngala an mela khan an lom lo ti riat khop mai atia thuama chuan kanu ka pachuan ate ka watlo teang dar choi kal lo na po arai towa chulawa tunla hi an tul lai ni yang an fa te an mai cherwal si ka wa puyang e atia anu chuan chumdanga watlo ro ti ngong pon ikal do ngai lawa alo ti liam maya thuama chuan jin thoven shim kadu ati tlata wang chuan an hial talem lawa tlailama chuan hlimata gypsy chu chuman munzol thleng amang dona munzol thleng chu chuan ve atuma munzol atang hian dar choi hi kem ni vel lek ania ke kal mai turin ain soya ain siam sok soka silai po akeng tela anu chuan silai kha ken khera ngayam ni si hal thom la hriat tura ompon ni to lawa a nok mai melom ipa chuanan silai te chu anei thalut tuk tap chaka tang chuan apa chuan alo thi ve boka thuama chuan a konga te po ka turanom thut thei ati tlata wang chuan akeng loya motor chang tur chuan akal ta ngala November ni li ngot chu angai to na a oma enge lo thleng leang naktip mai ani to sia lomi le liana po liana nu pitwa ki lo lama chuan riakin anu chu an puya lomi chuan nguran athli thlai de reng ti chu asia an film khur hlea ngura chuan lomi te an riak ti hriat chuan pitwa ki lo chevela ramwa chu atum ta ni zan lama chuak tur chuan ain buat saya zan ni velin tla cho a phone lok diam boka silai chu atuai hnum hlar boka midang in zui ven tumpo chuan arem titlat lawa khuwa tlai deuh ta tia chuan sen te ti thingphur po chu homai antuma anom tlai chan po an thingphur na mun chu pika pi fe kong ania limate holam ne na in chom ho chu an ril ruk deuh wang ania limate line pika pi chu thane man ngai puisi an tlai ta phiana hon tum me chuan ni chu kola alo herliam trap toa pika pi waw tu ya chuan in bualin pika pi chuan khon tur vel alo siam mol mola khoma chuan tukin thian pa min chan dan kha chu kalom lo hle mai enge ni hriat ni thian tha chu ni lo se chu a hmuna khan hanrik thak kha acha kom lek lek ania zalo takanoi chung chuan a hantia hlima chuan ningot mai kalom lo lutuka ka chu ngal nal nal kha alo ti ve boka sen tele hriat chu an phur anin siam zon hu chuan hon tuma ni atladon sur towa lomi a handing che chu abula chuan chimbuk lian takhi aron funola aka aron angwaka rapum takin ashram chiama lomi chu a aw thota a chaka tang chuan sihal pa ngai ai lian da hian aron en runa hriat chu tre tongin a phur chu a thlawa ngochung lampan chuan atlan chiama sihal chuan sente chu ron chuan tlutopin adara chuan asia sente chu ni khoshilawin atlungala chimbuk chu mishinga ron changin pitua ki kha alonia sihal ngonga chuan harsa takin a han hlanga sihal chuan chak takin atlan pui ngala pitua ki po chu chimbuka chuan changlein ngokhok rum chuan a shama athok tadaya thom chu hlimate chuan an ria an man mo hlea pika pi chuan a hlauril ru hlea alaya an kaltira man mo tak chuan thom ron chuan a lam nian hriat an hmalam pan chuan an kal zar zara
riati chu ngochunga chuan chiai takin awak kwala a tholop hlopa khwala thim to si a awngam bok chi lo thing phena chuan biruin ari lo chuan a trap tangota amang ang tak zetani limate chuan sente te thing phurna an phur an nga na mun chu an thlengta em pani an thing phur dar veka lo tlu an mu chuan an ngai thalo ema lima chuan sente te an ni aring ngal ngota thuama chu hunchol khuwa chuan a chuka chuma chu athil ti tur man mo deu wangin akal le ngal maya anin kalsan taria man mo takin lomin lam chu pan ngala arin lok angein alawom lawa lomi te kom thlang kora chuan chuk thlangalin hersengo lam chu apan ding ngal char chara atuk zana hersengowa engemot tak athlena ringani apulima chuan ekhai kan ti tui mai kazanga kham tatlat du tok riangu atita daya kangai thatui boxi ujani le kimila chuan an kham lo mel le maya ma se kapu ber a chau tak mi wang chuan hotur chuan anin siama kapu chuan an thil tona a shom ti lai ber a thleng don toni kan ring thewa a mel kha danglam tlatani kapu kan han en chu tak lam ngo chu a thlir wong wonga boya thinarim chi hre them ati thop sata kima chuan lauti hriat tak hian ka kut chu ron vuan choi choya jani hoang ati deu seka u jani po chuan langai thachak viau ma se kapu ber angoi ri ta ka wang chuan nidanga ngai thak chun zom turin an hodun nak naka kai chuan thui vak lo ka watha kimi chuan an in a thlen nu po chuan min ron berenga amut that ngam lo thu te min shila sen te te chian dun kha engtin ngen omang le ipu te khan an chan chuakem zot te aron ti le thina engma soi du ri lo naktuk lama kan nga thle donia tin ka chang liam maya kamu hil thailo hersengo rengot karil ruwa ati wang chuan kanin video calla thil ho tak tak kan soi nu chuan amu ve theita ni atu khwa chu athiangin amoi ema wanin phar doi maite van boruak pol rai mai moina bel cha tura chum war lo tol del del te zo thlefim tho heu te chuan khovel moina an ron bel cha an hu nom tak zetani kapu chuan boya voin chu I thian ten ron kal don em tin min sota ka shelawan man chuan an lo kalang katia voina hersengo kan lu chua donia an ron kal don chuan tin aphun sepa zoite in asoina a ka ngai thak du tak shefu kani boka achiang ngang mai kimile ujini chu ka phone ngala zana an ron kal tur thu chuan min changa ni arai du don hle mai kapu po hian soinom ati lo rualin ati ti nga thadu kanom chu lom hlea akho har nem tu alo mo thin tak zetani ni e tarle upa te hian kom lim tun mo thina an kho har na te an lung le na te soipui tur an lo mo ve em thin hi lo nia kaini thang thar te hian kan ngai thak sak pai tamang si lawa an dam chung ni chonhulam chu lungleng le khor takin an lo mangral thina ni zol pui khwa fawang tlai ni chu amoi hlea lungleng mi tan chuan hlamoi tak a chuak thayang ti turin lungle na raw aron hruai le ngala ngodur khoi mai fawang ni zungin a han chun no ngel mai ta chu a aya moi le chuang a om lawanga ti tur hi nia kapu chuan boya zanin chu ipu thua main zuk hruai ve done monile a kho har ve thinin karing atia kai chuan aron kalpai te chuan purema motorin ka zuk hruai anga ni mai lom nurin kim hi kan phone ange katia ka bengal zunga puthua ma po chu aron leng chak ve hle hi lonia zandar sari vel chuan ujani le kimite chun ron langa chubaka kan thian dang panga vel ngot chun ron hruai boka an ngai thak ve chak em awangin an ron kal ve hi lonia ka puthua ma chu parema karin kiminen kan zuk hruaya kiminen chuan kanin nel to hle a anuam katin ka hlim veng veng mai ani anin kan zuk thleng chu nurin kimi chuan kha iputhua ma leng to chu a phur ngang mai alo ngak rai to lu tuk cheu atia anin kan luta thutpo thu khomwang lem lo chuan kanin lampan chuan kan tlan chhole ngala puthua ma chu kan ko luta an thutna kan siam saka an ti ti chu kan ngak ta thapa kapu ta thian dun po chuan nuam an tin an hlimani ti an mela chuan a hriat leya hun rai tak chung an ti ti tu man an ngai thak sak to lawa thian kom lawin tabzola an tol hret hreta an wanglai an ngai em chu an ma ni chawin an ngai tu leta an lunga leng vong vong thin khania tuna chuan an ti tingai thadu heti za thi kan thu khoma hluta nei thar le ate hial anin ngai ani mela
nuam an tia an hlim mel chu a hmu nomani ni e keini po hi kan dam zel ani chuan kan latar ve ngei dona kan hun lai hi ala thingin man lai ala chang ve dona sin chumini lo thlen hun chuan kan ti ti ngai thlapai anom to lawanga kan han tong ve chun te chu nau pang jok te chuan ani la hi lo in rol ve sek ti in min laninga nga kom tur nei loin mani tlein kan tlei ve mai anga yanga chutiang huna chuan kan dam chung hun hlimom zong zong kan mang liam to ni ti kan hre thiamanga kan thi ni tur chu khohar emin kan pan ve nek ngei om sia o hun hi zong chel din thai ani si lawale kaputa thian dun chu anin fiama an hanin kap vela an nuya an khu le bor thian ti chuan kan soima bak chu an soi duna an pan hi chuan an ti tia an soi mai om chuan pakhat jok chuan alo soi pui le zela angai nom zual tak zet her sengo chu kan lu chua don ta kimi chuan ka kotaron buana a mer ngetle a thon thu chu kan ngai thatan le ta ngora chuan pitua ki thlam lam chu pan zela tlai lam ni atlak don suara chuan pitua ki thlam lan thaina chuan a thua zial apak khotal tala raivak lawa chuan thlam chunga tang chuan mi papakhat vainge kol pui thiam ni om tak hi ron chuaka anunga chuan lomi chu thomno pante nen hian ron chuak ve boka ngora chuan chupa chu tun mai na la mungai lawa kal hnai tung lai tak chuan chimbuk chu thlam lu ka chuan aron tum nola mishinga achanglai chu ngora chuan a mu chiang kher mai a hlawlu tok chu a khur thai hiala inti huai sen luin a han en chiang zela a thil mu chu mit vai ani te han ringa a mit chu anwai le ringa thin ma se atak nge ni si nakina chuan si hal lian zet mai chu ron thlenga ani po liana ni ti hreta a hlauna chu huat na ron in thlaka asilai chu siam tha sok soka ka han tum lai tak chuan thlama chuan an lut veka azuk kal hnai chuan thlama chuan mipa pahnih ngotan oma chuai po chuan an tam mai thai ati sual pala hlawa midang alo hruai ve lo te chu ain chi ruma khuwa chu thim mup towa tha aron eng fia tana chu zan thlaeng chuan moina ai main lo om na ron chua puya pitua ki thlama tang chuan mi pali vel hin ron chuaka an vawlam her sengo lampan na chu zo in anin zui dam dama ngora po chuan an hnunga silai nen azui ve ngala enge anti zel don hriat atumani an ho tu ni mel deuh ber chuan silaya keng ve boka puliana chuan pitua ki ngun nam anti thin kha akeng boka zol pui kholam ve thung chu an buai leya sentei le hriate chu an zong hal ruaya an VCP thangji kameu po afanu han bo ve ta chu a phili buain azana zon chu arot chunga limale khuma chuan silai te chu tifel sok sokin thuama tein lam an pan ngala an wa thleng chu thuama chu alo jin bo dai mai si lima chuan tun lai thuam om dan chu makati hle maya munzola tanga an ho nu khan a om dana dang lam vek ni na ria khumanen chuan an ril ruwa her sengo aron lang ngala walupa vonan hena chuan kalin kan kal le wak chuan kan boi le zokang an bona bulna ya khan kan tlangwal the lozon puila kaini pani ngolu chua tur khuan kan juk kalange antia puwana po chuan inti tat chuan le ma se naktuk ni leng poa in laron lan lo chuan kan ron zui veng cheu atia ti chuan puwana chuan tlangwal ho chu hawin sente te bona ruam pan chuan an chuak khom ta ni hlimale khu mai ro her sengolam panin an liam hal thunga ngora chuan lomi te chu azui zela her sengon lu don tre pa chuan lungra pialin ngora chuan thoma nei palta chu vele liana chu hoilet ngalin ngora chuan rem lawin alautin ngala dingvek ro inni nei ka hrevek to ram huai ho tin thertiat point ka hlau lo cheunia ativin chara silai da thatur chuan atia an kalna mun tura chuan engen ti don ti zot boka an chak thadu lo hlea ngura chuan in thil ti zong ngai tuola ka hre cheu hi ring reng su atile saka silai da thak pa chuan an thian pakhat chuan kan vai hian isilai khan min ka mani ringem ni ative khawa ngura chuan man lawang ma se pakhat chu ka kap manang athibik nin du ka ring chelo atia lomi chuan ngura kan pola hian ron tel vela khovel thila buaite dam chung lung kham nai vak te hi angai velo kan du chu kan nei mai ani eti tur chu itharau setana hne na hlan mai khani
กันลัลนูลิลิติจวนอปมเงยังเจอิรอนเตลนิจวนเอ็งกิมฮีนมเจนนั่นแหละลิมนะอันนี้อิตานทิลเทียงเราเอาอมโตระวังตีอินอันโปละเตลตัวจวนอาเราโซมางูระจวนนังนุค่ะกัดเต็นเจเนียเลียนเนน่าอินข้อสักดานซงโปกับมูเวกโตอินกัลตุมน้ำมุนาจวนมิช่วยเราอาเตียอันนุ่งอาจวนสิลายตินินอันสิลายเกนจูอาสักะเฮรเซงโอจูอันลูตาชูระลุงทุโจนาคานปุกนิอมตะกะอมค่ะขลายมุนจังคานควงเรียงเดวเฮอารอนชัวกะปุกชุงจูอาเองเต็งเต็งบุกะจุลายมุนจูอาเรดุกะรันนุงชามริตักเนียลโปเชียตูระอมเลาอาคาโตกะควงเรียงเดวรอนริเลดัดชินตีเลาจูงูระจวนอันนุงอคิรสักเบกะปุกลำเฟียตูระอากาไลตักจวนชักลำลุงชอร์โดจังจวนสิลายรอนพวกชัวยางูระจัลดาระตักจวนฟุนอาจัลตันนกะจอลปุยขดหลังวาลมังยาอาลาวเนียเลียนจวนมังยาหันมูจูนุยสุกินอิลาวลัดเฮงลอยหมกกติมันลงตีอินอันกุดเพลสักตัวจวนอติงาลวัตามังยจูรอนชุกะอารอนเพลซกซกะอันขจันจินตจูโลมิจวนโจดวัตินมังยจวนเซนเตเตจงตูรินกดชัวงอลมาอันเลียมเวกโตเฮลายจวนตูมันรอนกัลลวังอติยาโลมิจวนอันนี้เลอุทัวมาตเชียนเฮาตีนโจดเลงาลวัตามังยจูอังอยวังอันนี้ปนเตลินกษยาอุทัวมาตักจูอปัจจุบันตะขัวนิมินขานจินได้ตะเกเหล่าตัวร้อมเหล่าตีนช่างงูระวังจูลุงเพกโจลด้วยบุลาจวนโจนชาวินจูลุงเพกอินคำทารุลมายาจวนอันลุงทาเลี้ยงขีรคำสังตะกาจวนจุลายงัวนุงจ่าเตจัวจังตูรินอันไปทัตานีไม่เชลเซียมินผู้กาจวนอันลูตาอามามุนโจลขัวหวินอันเฟียคานผู้ค่ะอาปิงได้อังคานาลังอันหัวอาโจคานลูนาตัวเลียนตะกะโลอมาลุงเพกไล่ตะกินอันโลปิงได้จนอินตาจวนอันลูทาอาศิลจงอินปุกจูอันโจไพเจลาปุกจูอาจาวตุลาที่เซนริมานามินอาทางหัวมาบากอาคาตกินอันทอกเละพูดเชนะอันรำจัวบกาปุกจูเซยนาจาวเละเฮลาวเนียอันชักลุงปุยเพนจังจวนชัวมาจวนอาลาวทลีเรงอันทิลติจูมิดเงยหมูอดูวากินง่อยเริงอาลาวทลีตุบไม่เนอันลุนูโลกาอาลูเวงฮัลไม่จวนอาโทมันเชียดอาลาวเสียสิลายปฐุมงดอันในเวบกเนนงูรสิลายขันลักษกาอันเหล่าเจ็ดขัลอันเหล่าอมเวบกซีฟิล์มคุดตักจวนอังากเรียจุดเดียลุตุมาไอ้รวมมันเวลไล่ตักจวนลิมาตเชียนโดนโปอันรอนเทงตาชัวมันหมูจูตุงเงินนี่อาเชลาวาอันนี้ละอาบีรุกนาจังอินอาลาวชวกเจสีดิ้งเราตีนสิลายจวนตินงาละลิมาจวนจูโอจูเชียตโตนูนี่ที่ให้เราชัวมาเอ็งเฮลายไอตีเฮที่ลายเฮนิติลเวมนี่อัติรุงชาระชัวมาจวนอาเชียนเต็นนี่ที่เชงาละที่ลมเสียจุชิลินโลมีอินาอาทิลหมูเตจานินฮีอันนิชินชีอบีกันนี่ที่เด็ดแรงจวนอาศัยตาเวกาลิมาตจวนปุกจูลุเวงฮัลไม่อันตุมากันวายลุเวกจูอาจีโดเนมนี่ปนละมาปะขัดละอมจีละโมชัวมาจวนอติยาโคมาจวนกับฟันุทัดตุเตฮีอันทิลตีไล่ไงหมูกระดูจานินเฮียนกัดทัดเวกตอนเส้นเตปนชัวยาจูวังจวนอมบิกนี่กันดูเล่าเชวังลุวัดไม่ตัวจอยซีรุ่งตักเฟียทักสีจวนอติยาอาทินริมลุตุกจูอาโอเตจูอาโคเดเดอไทยเฮียลาผู้กาจวนอันลุตตาจานดาร์สมประคัดเวลานิตัวโลมิเตเขาปวดจวนอันปุกจูอันลุดเจลาอันดูน้ำมันจุนเทงตาอันปุกตัวปาจวนท่าอารอนลุดรุยาขวดครุมอังเฮียนอาจุงจูอาลาวกรุงอาเบียลเดวเฮียนออกมาอันอมนาจังจวนสังตะกันนี่หล่นชัวไม่จีนี่เราอันอมนาโซนรออาโซลดัวยาอาลายตักจวนลุงเพียกเลียนตักกองเจนเวลาสังฮีไอนพาอาเปียลูกาจวนปุกทุกวักเหลาอมเลียจุตาจวนบักอันทอกซูโซวาอันสามตะจูราบอมเลียอันอมน้ำมันจูที่เซนริมอันนามินที่เซนทาร์ลามตักอาลวงเซลจูลบกาอันลุงปุยโซลาจวนบัตีชิกายินอันอินกายโคมาอันจงใจเฮาตาลัลเบียกนางเดียวเฮียนเสตนาจุนเบเบียเสตนาจูเฮโคเวลในตูนิทูเตจัตัวน่าเฮโคเวลเราจุนตัวนี้เสียเตเราปุยน่าจงจูเสตนาจังอัชัวกันนิทูเตอันลัลนูลิลิตติมิงเตโปอันช้ำเตลนุ่ยไหมอันจงใจจจวนเลียนจวนควงจูละชัวกะอันปุยเทียมเวเดอเบอร์จวนอินทอยน้ำมันรัวจูอาละชัวกะ
mấy bụi chu an chép lụa boka khuang chu an votlir dat dat renga mangai chu puk chunga chuan mai cher nen valutin bom hi aron khai chuaka an pia tang chuan mai che thom aron chuaka sente ngei mai kha alori chu bom atang chuan khoma fanu sente kha an ron phol chuak lol boka alola thi hau lova in thoinan man antuma naw sen la chu alola himin liam engma alo nei lova lungphe ka chuan mutirin pui thiam chuan ngun nam chu alek chuaka a sufai hliau hliawa chulung pui chu an vai chuan an hual thupa liana chuan khuang alo vua pui thiam chuan lekhabu chu ain chobok chu zan chu an pol tan chuan mai che thiang hlim thisen le naw sen thisen manga in thoi zan alo nia an ngai dan chuan an in thoi na powerful ber zan ani bok tha chuan van lai zol moin a eng em ema tha chu van lai taka aw huna in thoi na chu tran tur ani naw sen chu atap le ruai ruai thina chutia atra chuan lomi chuan puan chia hian aka no saka are nuwa ala le mai thin ti khan pung le na chu lo top le re mai sela pung ngana karena that chuan karon ti chuak le ngalang